Thlirtute chibai ka buk cheu RJ Sawzawr YouTube channel in lo lawm leh cheu a, hei tun tumah hianin kan reh rei tawh khawp mai a, amaherawh chu video te ke nei ang tawngkam bungrua pawh ngah vak bik lo leh a A video siamna chungchangah pawha engmah material tha pawh nei hlei lo lai zawk a te min lo i video reaction te nei turin min lo ti ve thli thli thin a, a inthlahrun awm viau thin a, amaherawh chu ni e a tam a ni han sawi ve tur hi tam em em mai a kan sawi seng dawn lo keini chuan eng pawh ni se. Bawngkawn Brigade Field chungchangah hian sawi neuh neuh hi tam khawp mai a, thawm hi reh tawh leh ling zawk a ni. Chulaiah chuan mipuite hian thudik an hriat hi a tul si a, chu chu video pakhat ringawt kan en te pawh hianin decision hi min siam tir thei lo fo thin a. Chuvang chuanin helaiah hian Pu Vana special report Pu Vana te video hi kan rawn react ang a, amaherawhchu kan a video thui tham em avang hianin Kan kal puat puat loh chuanin kan react seng dawn lo a, kan phone memory pawn a daih dawn lo a, hmm ti teh ang aw. Umm chuvang chuanin a video lam neitute pawn kha kha chu kan inhrethiam turah ngai ta ila, eng pawh ni sela he Mizoram pumpui social media hi thlir ila, thlir thin ila, umm thil thleng duhawm emaw duhawm lo emaw, Politics a maw, politics a ni lo a maw, chungchangah reng reng hianin hei Pu Vana i SR maw i channel hi a rintlak pawl tak ni hian a lang a, tin a chip chiar a kim chang a, tin amah hi tawngkam thiam mi a lo ni a, zawhna zawt ringawt tur pawh hianin tawngkam thiam a ngai a. Tawngkam thiam pawimawh em em chu zawhna kan zawh chungchangah hianin tawngkam thiam lo tena bul taka an zawh chuan a chhangtu tan hian chhan tur te hriat a lo har thin a. Chutih rual erawh chuanin tawngkam a thiam lutuk a chhangtu tena han chhan hman mang loh chang te pawh kha a awm nawk fo thin a ni tih erawh chu khang te pawh kan hmu a kan rawn zep vet tel ve lawk a ni e aw ngaithla tan ang tawp ang He field en ho puiah Sport Minister hlui te kan lo ni bawk a. He field en ho puiah hian min sawm a, chu mai a ni lo a, a hun pawh i remchan dan angin rawn ruat la an ti kal a ni. Chu chu i kan ka buai dan te pawh an hre ve ni te in ka hria a, chu chu kan kan in en a, ka hun neih dan te tukin zing dar sarih chu chu thawhtan ni April ni 13 hi ni se la, tin hetia kan thawk chhuak ve vek a nih chuan tunlai a kan ram tana thil pawimawh Saski hnuaia project tam tak lapse zingah hian Aizawl chhunga mi 20 lai a awm ve a, chungte pawh chu kan enkual pah nghal ang a, tin zpm thalai ang te, mnf thalai ang te pawh hian kan thlen chin hi kan tih thui ve deuh te pawh ngai tih hi ka rilru a awm a, ruling te an nih phei chuan I a chin chhuak a thil an hriat ve zel pawh hi a tha ka ti fang deuh kan sawi ange, an hre lo ka tihna chu a ni lo. I heti taka sum lap tam hi a Delhi tlangah Department of Expenditure, Ministry of Finance ah Saski khawihtute ho zing hnenah ngei hian Mizoram tana sum lapse tam lutuk hi engvang nge, enge tih loh kan neih tih te zuk hre tlang ila tih kha ka rilru a awm a. Chu chu ka rawt bawk ta a ni. Tichuan zing dar sarihah, vawiin dar sarihah hian a hun ruat tura ruat ka nih angin dar sarih ka ruat a. Chutah a hnuah helai ai hnai vai kan ti hman chen chen i Saski sum lap china a Khalai kha chu kan hre fer pur anga ni e, a hun ruat tur zawk khanin amah Pu Robert-a hian rawn ti a. Amaherawh chu tikhan kan anmahniin an rawn insawi leh danah kha chuanin An rawn sawn ni te pawh khan a lang ta a, kha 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 chu ih thil nih thil nih phung tur kha a ni chiah tawh lo va, chuvang chuanin ih helaia hun ruat tu tena hun an ruat tawh kha chuan i he loin an pawm mai tur a ni a, hun va ruat hran leh va ruat dan leh tih te khang ang kha information that tawk tawh loh phei chuanin rintlak kha a ni lo a ni. Tichuan chumi piah lamah chuan helai Bawngkawn Brigade kan sawi lai reng hian helaia Pu Robert-ana a ngaih pawimawh em em chu Saski sum lak sum chang te pawh kha a ni a. Amaherawh chu a zpm lam unaute hian inkhang ang te kha chu an rilru ah hian a rawn an rawn sawi vak duh tawh mang miah lo mai a. Hei ram kan hmangaih dan te pawh hi ram hmangaihna aiin party hmangaihna hi a lian deuh thin em tih te pawh hi zawhna tam tak a awm a, chu chu a zpm chauh kha ka rawn tih chhan tawh chuang lo a, sorkar liam tawh hrim hrim party lo sorkar tawh hrim hrim Congress, zpm, mnf kan tih te pawh kha an nihna chen kha a awm vek tho a, helaiah hi chuan ram kan hmangaihna ai hian party kan hmangaihna hi kan dah lian zawk thin em tih lai te hi chu sawi tur a lian em em a ni. Mi pahnih ngaihdan in ang lo, pawl pahnih ngaihdan in ang lo, khami debate awm thil avanga hetiang boruak hi thleng chho a nihna avangin anni lam pawh chu remchang min siam sak theih chuan mnf lam thu leh hla kan lak hnuah kan cover leh tho turah ngai ta ila. Hei ka bulah hian Pu Ringa a awm a, ani hi Lalringliana a ni Bawngkawn pa a ni a, tichuan heti lai project an kalpui lai khan Deputy Mayor a ni a, tichuan helai hi a bial a ni hrim hrim mai a, Councillor kan ti thin a tun hma khan Corporator kan han tih hnuah pawh a ni bial hi a ni ta hrim hrim a, helai hna hre chiangtu hi a ni a, zpm lam khan social media an rawn tih lan dan ka lo hmuh ve chinah chuan Crore nga sen nan chuan an hna hi a bei tham lutuk a ni an tih ni deuh ber khan ka hria a. Enge ni a lo bei tham reng em mi? Engtin nge an hna hi an thawh? Enge ni an thlir dan te kha min sawi sak turin an ngaih dan min hrilh turin Pu Ringa hi khan beisei ve lawk teh ang. LPS atanga kan lo hmuh thin a, kan mi ngaihsan tak mai inti teh ang. Hmaichhan pawh ni se la, Mizoram pumina a thu kan lo ngaihthlak, kan lo ngaihchan thup mai laia lo kal hi lawmawm ka ti a, tin hei kan hotute leh kan khawtlang hruaitute pawh an awm a, tukinah hian hetiang ang thil a thil mu hnu han sawi leh te hi kei ka duh vak loh zawng a nia. Tin, a ring tak tak a, politics a han inbeih te pawh hi ka thiam zawng a ni vak lo sawrkhan thawk pension ka nia. Amaherawh chu le hei thu dik zawn hi a ngaih takah chuan mipui hma te pawn an din te ngai leh ta hi. Kawng leh lamah chuan a tih loh tur tih te hian awm niin ka hria. Pawi ka ti khawp mai a, anmahni pawh hi ka khawngaih let zawk a, tawngtai pui an ngaiin ka hria. Chu ka insawi hmasa duh. Hei Bawngkawnah hian kum. Tawngtai pui ngai, zpm hi tawngtai pui ngaihna Hei a vei hi hlawh em em mai a, ih kohhran ah te pawh hianin ih zah ah nei lo ang u hi eng emaw ti zawng ah hian ngai lo ila, ih in tawngtai puina hi kan uar a, Mizo Kristian te hi chuan eng emaw hlek ah ah mina harsatna te eng emaw an tawh hi chuanin leh umm thil lian tham khawih tur thil ah chuan tawngtai pui kan uar em em mai a ni. Chu chu tun kan sorkar te pawh hi sorkar kal liam ta te pawh sorkar puala tawngtai te pawh kan nei nasa a, Tawngtai pui hi a ngai leh zual aniang ka kan pastor awka te pawh pu duh a te pawh a hei kan hre vek anga a video kan hmu thin a phat rual lovin e dawt chiang em em ang kha a awm nual a ni video ah hian keini chuan khalai a live a keimahni bula dawt a rawn sawi na tak chu kan hre chuang lo a video ah hian kan hmu nasa em em mai a. Ih khang ang chi te pawh ah dawt a sawi lutuk te pawh hi tawngtai pui ang u han tih lai te pawh kha ah kan hmu nawk mai a khang te pawh kha nia Chuan bawhzui kum hi sang khat pawimawh zakua viau in ka sawmruk hria. pasarih January ni thum atangin kan awm a, chuan hei kan tleirawl te kum 14 kan ni atangin kan awm a, helai hmunah hian hei sipai an awm thin a, englai helipad te pawh an siam englai te pawh an infiamna atan hian an chei a ni. Tichuan 2008 velah khan sipai hian chhuak ta a, chumi hnuah chuan Major Hari Sarana Solan khua khumi Himachal Pradesh a mi kha a hnufual an dah kum hnih lai kha awmin ka hria, a khawhar ve bawk a, keini sap tawng te pawh kan lo ti ve theih nual nual takin tiin kan inkawm thin a, a thingpui te rawn in reng reng a, keipawh ka va in thin a, tichuan anni khan haw tak hnuah. I han emaw KTP emaw yma te pawh han sport duh se la silpawlin zar chawp hian kan ti reng a, chuvang chuan khawtlang duh dan angin heti lai hi PPP mode-in i AMC te nen hian siamil tih kha rawtna a rawn awm ta a tha lawm kan ti a, tichuanin board of councillor ah pawh khan kan pu lut a, kan pass a ni. Chutiang anga PPP mode zawng zawng hi kan thawk a, tichuanin a kual hian mihring an lo awm takah chuan Kawng hi kan siam ta bawk a, kan laih sak nual bawk a, ni pawn an hahpui khawp ang heng lai thenawm te pawh hian chu chu ih PCC flooring khan kan siam sak a ni bawk a na. Chuan lung hi kan rem ta vek bawk a kual hian gate pahnih hetah lai leh saw ti lai sawn tha tak min siam sak a, kan official lam pawh hian engkim an nei vek a record hi. Tin a hnathawktute pawh hi kan tar vek a amount te nen. Tiang chuan AMC hian transparency hi kan ngai pawimawh a, hnathawktute pawh kan tar ngam a, an thawh man pawh kan tar ngam a, tin chu lo chuan an siam kum pawh an thawh zawh kum te pawh kan tar vek a ni. Tunah hian ka hriat dan chuan hei kum li vel a lo liam ta a, anmahnina ih an sum hmuh let tur ti mai ang, an security deposit pawh hian la vek tawh niin ka hria. Kum li te lo ralah chuan a lo chul ve deuh tawh a, Hetiang anga a thahnem ngai over tena Bawngkawn khawtlang an rawn ti hmingchhia hi a lungawi thlak loh ka tia kei ka mut te pawh e tui loh rum rum deuh a mahsela politics. Umm a chiang thawkhat viau a ni. Kha kum li liam tawh thil kha lo ni nghe nghe a, khatiang a nih te phei chuanin kum li ah te chuanin tih tak takah chuan tu contract hi nge a kum li liam tawh ah chuanin han belh chian hi dawl em em ang aw ka tia hei ka ngaihtuah a. Amaherawh chu chumi nih reng ruala thil pakhat thil fel hlel deuh awm nia hna ngaihtheia chu a mual hrim hrim i a saw duh thu hi a sam lo viau nia sawi kha a awm a. Heng te erawh chu a nihna takah chuan contract a nih reng reng chuan min contract an thawk a, an thawk zova endik te an lo nia. A tha e tiin sum te an la chhuak a ni. Chutiang ang an pal tlang vek tawh nih chuanin dan lo ang kha engmah a awm em em lo tihna a ni a. Tichuan tunah IMC ka ti thung dawn a, he kan mithiam pui pui tena AMC an tih lai hi enge A an tihna chhan lai taka hi min hrilhfiah hma loh chuan kei chuan Aizawl a nih vangin A ka tih tang tang a ngai a, a chhan chu Mizo AOB zir chhuak ve dap ka nih vangin A tanga zet hi Hei kan zir ve tlat mai a, chuvang chuanin AMC ka ti dawn a ni. Umm. Chutiang thil inthlan a nih dawn tak avanga tin loh hlauh lutuk avanga Aizawla thil awm hrang hrang te tikhan hmana Congress a ni emaw mnf a ni emaw ina an lo thawh tawh tuna tha lo va zawn chhuah mek te zingah Bawngkawn kha a tel tihna ve lek chauh a ni a. Campaign au hla leh IMC inthlan atana dinhmun tha zawk chan beiseina avanga thil tih mai mai kha a lo ni reng a lo ni. Aw, kan kan ngaihthlak ah khan khalaia Pu JJ leh Pu Robert-a i va inchal tawh va tih va tih pawh khan engmah tangkaina a nei em em lo tihna a nih chu maw Berina? Mizoram mipui hianin thu dik hi kan tan a ngai ka ti a, hei Pu Vana te an lo thleng phei hi ka lawm takzet a. Vawiinah hian sawi tur tam tak nei tam tak an awm a ni. Kan hna hi a hun lai khan a zahpui awm lo va hei a thlalak nei te pawh an lo awm a, before and after nei te pawhin awmin kan hria. Chuvang chuanin a thu dik zawn kawngah hi chuan lo pen chhuak se ka duh khawp mai. A dik chiah chuan tukinah te pawh hian marawh chuan lo absent ta mai hi pawi ka ti a tha takin hei thian vek kan nia, inchhungkhat vek kan nia, kan zirtir. A dik ka ni chu chu I party party kan tih lutuk chuan ram hi a thang tur angin a than tur angin a thang dawn lo va, chuvang chuanin umm party kal tlang chuan thil kan ti teh meuh vang, amaherawh chu Kum sawm heta AMC a ka thawh chhung pawh hian a dik tak chuan thahnem ka ngai AMC tan pawh mipui tan a ni chu chu. Aw, tichuanin keimahna kan sawi leh ve leh duh mai mai chu tute mah hi Tun kan sorkar zpm sorkar te pawh a niang a, mnf, Congress phak tawka ram a than theihna tur, ramin hma a sawn theihna tura beitute vek an ni. Amaherawhchu chu chulaiah chuan a ngaihna hre deuh te, a chak deuh te an awm ang. A minister hemi a high level angah te phei hi chuan thil fel lo hi a awm mang mang thin lo a ni. He laiah contractor, contractor tam tak ten sub contractor ten tu tu te emaw an han pe chhawng leh tikhan kha suma kha kan lo sih thlak hlek hlek na avangin ih thil a nih tur ang ni pha ta lo a kha a awm ta nual thin a ni. Amaherawh chu he brigade field kan tih te tak phei chu khang tiang thil thlenga kha a awm lem lo ni khan a lang tlat mai a. Ih chuvang chuan hei hi chu Zoram mipui pawhin a kan hriatthiam dan turah chuan he IMC inthlanna turah hian a nihna takah chuan zpm a sorkar atangin kan chhut a, inthlan te sep awm leh apiangah hian zpm hian chung nunna hi an nei meuh lo a, hman deuhah khan vawi khat an nei ve a tih a ni lek chauh a. Chu chuanin he boruakah hi an boruak a vuak hniam em avang hianin a eng nge ni a vuak hniam em avang hianin tan hin la nasa em em a kha hmanni lawkah kan hriang a. Ih hman deuh an lawm luh Pu Hriata Chhangte te pawhin zpm office ah hun rawn sawi a, chungah te pawh chuanin a mawi leh mawi lo pawh ih sawi hun tawh lo a ni an rawn ti a ni. Kha kha ih an campaign kalphung a nih tawh avangin Chu a mawi leh mawi lo pawh thlu lo tura an dah te zingah Brigade Field kha a lo tel ve tihna angah khan ngai ila a tha awm e. Chuan kan rilru Hengte hi a dam enge tlang ni ang. Grass phah vek tura hisap a nia hei an ti a, a chhuat te pawh hi an cover deuh nual khan ka hria a, a contract hna pawh hi a bei tham lutuk e. Nge ni crore nga senna tan hi chuan ho lam lutuk tih kha a ni deuh berin kan hre mai a maw? Enge ni thlir ve dan le? Awle, Pu Vana, ka lawm hle mai tukinah helaiah kan programme te hria in i lo kal vang vang a, engpawh ni se hmasa bera kan sawi duah chu inthlan dawn den chhena mipuite rilru kaihkawina atana party thenkhatin thudik tluantling si loa An thil an theh darh vak thin hi a pawi ka ti a, Kristian te tih loh tawp tur. Politics ah chuan kan policy matters te in bei ilang a tha ka ti a. Tichuan helai brigade field chungchang ah hian nia kha kan senior in a sawi tawh a. I helai field hi a sawi ang khan tun hma chuan sipai ho ta a nia, an chhuahsan Takah khan a dik tak chuan Mizoram State Sport Council pawh. A eng pawh ni sela khalai kha chu i kan hre zel tho a, kan rilru ang rawn pu deuh deuh kha an awm tho a, thil pakhat chiah kan sawi an rawn sawi em sawi lo em ka hre lo va, he video hi ka en i uluk takin ka en chhuak dap bik chuang lo ania maw, a chhan chu video en chhuah dap a hi ka duh vak thin lo na chu. A side mnf side lutuk video bik emaw congress side deuh maw zpm side bik lutuk video ang chi te a lo niang tih te pawh hi ka hlau ka duh vak lo a a den den maw min rawn den ang ang min rawn den a react hi kei chuan nuam ka ti zawk a enge a tla chawp a nih chu chuan kan sawi leh duh lawk a chu tawngkam ka ngah tawng thu thiam lo mai ila. He Brigade Field hi tuna kan ngaihthlak ang khan a hma chuan sipai awmna hlui a ni. Aw, keini kan hriat ve lai, kan tleirawl tlangval lai pawh kan hriat ve a kan hmuh chin a ni a. Zan khat phei chu ka riak tawh sipai in thil in hlui hnaw te tak te a ek in chhek Mizo pa chuan chhek in kan ti thin a tun hma chuan in ai te tak te si a ar in vel ai lian deuh si ang hi chhek in kan ti thin a. Chutiang chhek in tia vel deuh a, amah pawh phui tawh lo, tlu tlu sawp tawh mah erawh chu ruah pawh sur se kan him dawn hi a tih tur ang chi hnuaiah hian zan khat chu ka riak tawh nghe nghe a ni. He Brigade field khulai mual a laiah khuan a amah erawh chu ka riahpui chu ka sawi kher lo ang te khan ti ila umm kha lam kha a ni lo aw. Chuan ka ngaihtuah ve mai mai tleirawl te kan la nia, heng lai te Aizawl khawpui ve si Ti hian a awm mai mai a, a van ui awm ang reng a hmun lah chu tha em em mai a tih thinlung te ka pu ve kei ngial pawh khan politics hi khati laiin ka la hawi eih lo, khati lai khan eng party mah ka nih pawh ka ring lo. Tichuan hun a lo kal deuh a, mnf sorkar khan hetiang ang hian ruahmanna fel tak a lo siam ringawt mai laia pawh hi keimah ah chuanin Hmasawnna ropui lutuk ka ti phawt mai a ni. Tichuan a hna chu thawk leh khatah chuan special gear in maw a awm thei lo a, special lutuk kha lo ni lo a nih pawn Bawngkawn mipui tan pawh hian lawm awm tawh hrim hrim a ni. Tichuan hemi hi duhthusam a la ni lo a, grass te pawh ka nihna takah chuan ah grass duplicate emaw eng emaw deuh deuh khan a hming khan lo inphan ve mai mai ta se. Bawngkawn mipui te chuan lawm ve viau ang a tirah chuan mahse nakin lawkah chuanin ih. Harsatna kha anmahni thlentu pawh kha la ni ve thei tho a ni. Tia grass a lo la inphah lo ringawt pawh hi kum tluanin grass a inphah dawn lo a ni lo a. Tichuan zpm party sorkara hetiang ang a pavilion leh eng eng emaw a bul zawng zawng khatiang zawng zawng that taka siam a nih tawh chuan a mual a ringawt te chu hlauh hlauh mai na keinin sum siam nan aw sum siam nan tih khan a eng emaw va ei rukna lam a ni lo a ni aw central ah te sum zu sawi chhuah nan hei he kan mual hi tih hi a ni a a hmasa ah Cheng man engemaw zatin tian kan tia kan phak ang tawk a thain kan ti a, amaherawhchu a chhuat ber lai a grass phah ber hi chu tlema tha tham deuh kan duh vangin sumin a daih tawh si lo va. An tianga central ah sport central sport minister ten e a tha lutuk alawm an tianga a vai bel che engemaw zatin Zpm sorkar hian grass a rawn phah leh mai dawn ni. Khati zawng ang khan thu kha han kalpui zawk se la, a chhia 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 kum li hnuah tawh leh nghal maw? Tute in sak nge kum li hnuah chuan va check chian dawl ang kan tih tawh kha. Chuvang chuan helaia politics inchirh thehna bawlhhlawh lutuk ang hi ih ni dangah chuan awm tawh lo rawh se tih lai te pawh hi ih rilru ah a awm a ni. A video reng reng hian en ila nihna Ka takah hria, chuan sawi thui lovang. a Aw chhe lo Zonu, a ni. Zonu. Cha nge ni Chanmari atanga Chaltlang kawng chho footpath leh hand railing te waiting shed te khi pupa te thawh a nia. A hna hi a that em avangin helai pawh hian hna tha kan duh avangin ani hian thawk se a tha ange tiin kan hotuten a hna pawh hi an thawh tir a ni a. Party pawh sawi lovin. Party pawh sawi lovin. In thawh tir tihna a ni maw? Mnf sorkarna hnuaiah zpm pa in hna a thawk a nih chu. Mak ve eng nge ni a pui danglam ve ka tia heng te pawh hi. Kan hrethiam mai ang chu tikhan thil hi a thatna tur duh chuan kha kha a ngai mai a ni. Amaherawh chu a eng emaw ti zawnga thil ngai tlat thin mi tan chuan engmah hi tha a awm thei tak tak chuang lo a ni. Tichuanin hei helai umm laiah hianin kalpui leh Ni deuh sawmhnih lawk pariat lawk thanga ruai ruai la hei video sanghnih hi leh 24 ah lo pui dawn thleng a. a. Tah chuan hei han kan hmuh ang hian ih Hei hi field hi a ruam kan tih ang chu. Kha cyclone ringawt khan tui nasa takin a tling a, a chhuahna hi tui chhuahna hi a lo awm tha tawk lo va, khatiang ang thil khan min nang ching ang tih kan rin loh leh kan beisei loh vang khan a tling tung a, kha kha rem nana hian ih a relh rua a chhuak a, chumi avang chuan lei min hi hmun nga ah a awm a, kan retaining wall Rema hi hmun hniah a chim vek bawk a ni. Chung zawng zawnga kawng han hnawhpingtu leivung te chu kan contractor hian ama sum sengin, cheng tam tak sengin, MC pawh min rawn hnik tawh loin mipui tan, Aizawl mipui tan tiin ama sum sengin a thenfai hna te pawh a thawk leh a ni. Khang te pawh kha kan ngaithla zauh zauh a tawh a, Facebook lamah te pawh a sawtin sawt an rawn dah chhuah kha a awm dual a. A ropui kha ka ti khawp mai a, eng ka ti engtin nge zpm sorkar aw zpm thalai te hianin helai ber kher hian dap chhuah aw ka tia ka ngaihtuah a, an mawng an hlimna hmanraw lian ber a rawn ni tlat a ni. A dik tak chuan a bul atanga chhui chhui chuan tiraw u kha kan kan sawi tawh kha awm lo ata awmah an rawn din tawh a, tha takin an rawn kalpui a. Chutah pawh hna tha an duh zawkna avangin a hmaa contractor tam tak a zpm ni lem lo Congress contractor, mnf support contractor te pawh eng emaw zat an awm karah zpm pa pakhat a khilai vel an hna te pawh tha a that viau hi a ti a, an mi rin tak party party sawi loin a anni te chu keinin a Kan va develop ve vak tur awm hlein em? Tih thinlung pawh awm miah lo khan an han thawh tir kha a ni a. Chu chu lo ni leh zel bawk nen khan an mahni zet lo chhe ta em em pawh ni se nihna takah chuan mnf tan chuan a nuam awm mang e ka tia tun tum helai issue bik hi chu Maw a lo that poh leh khan a nuam dawn bawk sia, lo chhiat viau pawh khan a nuam dawn tho bawk sia. Hei hi chu an rawn phawrh sual ve liau liau a, dah sak mai ang u. Zoram mipui pawh hian he thil hi chu a khel zui khel zui chi ah pawh ka dah lem lo a. Amaherawh chu zpm te an politics tlem a, a lo bawlhhlawh deuh hlek na a rawn lang A ve zia lo te nia pawh ka ti ngai ta mai. ilangin hetiang anga politics inbeihna ah hian. Hmanrua hian an hman kan hman duh hi ka ring lo hrim hrim a, kan rilru lo lutuk mai a hetiang anga kan field a rawn chhuak a hi eh a pawi kan ti hle a, a zia lo pawh kan ti a. Thil hi ah bawngkawn a awm te bawngkawn apiang sei lian tan chuan tun hma awm dan zawng zawng a hi ah kan hre vek a chuti ang chu a awm dan a ni a tichuan hei field hmasawnna tur kan han ngaihtuah a ah sorkar department te sports council te pawh tiang khan kan han inbia amaherawh chu ih A neitu nihna ah hi kan kuta awm theihna tura kha kan ngaihtuah avangin tihian AMC nen agreement kan han siam ta tihian a neitu nihna hi nei chungin field a hi tunah hian AMC in min chei sak a, chu chu a awm dan a ni tih a kha a hmasain kan sawi duh a. Tunah hian. Bawngkawn mipui tan chuanin kha ringawt pawh kha thil hlu tham tak a ni. Neitu nihna hi neih ngawt ngawt hi har khawp mai a, neitu nihna neih har zia chu hei AR lam mualah te pawh kan hmu a in kan hria ang a, Congress sorkarin kum engemaw zat mnf in an bei a tihian nikum lamah an kan han mnf sorkar te Thawhna rahin nikum lamah te an han chhuak fulfill ve thei deuh hram a, tichuanin neihtu nihna kha keimahniin Mizoin kan han chang chho ta a, neihtu nihna kan chan chhoh atangin tihian zpm an han sawrkar chho ve leh a, heng te pawh hi tam tak ngaihtuahna mawl mang deuh deuh seng chuanin zpm sawrkarin AR an sawn chhuak tih mai duh pawl pawh kha a awm ve leh thei a, amaherawh chu ka kha chu at viau a ngai ve thung ang, khatiang ngaihdan nei pu tlat tu nih chu at viau a ngai ve ang. Umm helaiah hianin in inkawmna pawh aw interview kan tih ang tip chi pawh kha a tam a, amaherawh chu khang ang zawng zawng kha chu ih. Ngaihthlak sen a ni bik lo a, chuan hei helai field leh a chhe velah hianin ih mi khan kawm ve zauh zauh kha an nei a, chung zinga pakhat chu tlai hianin ih ngai a inang deuh a ni. Chuan ka rin aiin an thawk tha a helai hi, heng hi a leh tlat mai a. Lung hian rawn rem phei vek a that deuhin saw lai thleng sawn mahse an van duai a, Cyclone Rimal lo thleng ta ah khan heng lai hi A min ta vek a, a lang lo chin chiah saw lai tawpah sawn min teuh a awm bawk a, chulai chu a min vek hnuah a tharin contractor hianin bill la a la la hman lo niin ka hria, a rem tha leh vek a, hei hi chutiang chu nia marawh chu fencing erawh hi chu an ti ta chiah lo va. Englekhawle he contractor hi a zpm pa ni maw? Mnf pa, Congress pa ni maw lam ka sawi dawn lo a kei chuanin fak an tul hi chuan kei chu zpm pa pawh ni se han fak hluam hluam mai a hi ka pawi ti lem lo a. Contractor pa hi mi rintlak tak a ni tih hi khalaia pa pakhat kan ti teh ang, a chiang ber zawk a pa pakhat kha kha field area vela in nei. Heng ho hian thil hian hre chiang duh te nia, an hna kal phung reng reng a, an hnathawh dan, an cement proportion te kha e ka sawi duh lo mai mai lo. Dik tak chuanin a chhe lu lai lutuk a, an tih zauh tawngkam pawh hi a pawimawh lutuk a ni. Marawh chu ani hi chuanin a lo hmuh, a lo thlir ve zawk zawk chinah pawh khanin a pak viau tlat mai a ni. Aw, helaiah hianin umm. Zpm lampang kha tlai lam dar Tichuan hniam kal hei khawm tilai ve leh hian hnahnawh ni awm tak a ni. Zpm thalai an lo pung khawm ve leh nasa mai a, tukin zingah mnf thalai kha tam kan ti viau mai a, mahse mnf lam aiin an tam zawk em ni aw kan ti hei bu khawp mai. Tichuan anni hian inphung bawm te pawh an sawm nual niin kan hria a, tiraw? Pu Zeze. Aw, ani hi zpm Thalai Headquarters ah President a ni a, tichuan an indawr a, lehkha te pawn an in chhang an inchhang a, kan hriat tawh kha. Tichuan hei tihian anni hian chawhnu dar hnih an rawt a, anni khan zing dar sarih an ti a, a thatna lai kha a awm ve a ni. I thalai rual tia han inpawm chilh thut mai a, ngaihdan inang lo lutuk mai han awm khawm khan tum lo deuh khan harsatna a thleng ve thei a ni tih kan sawi tawh kha. Ti hian a fel nauh zawk te pawh hian a lang a. Tichuanin eng nge ni in tum dan reng reng inphung bawm sawm te pawh kha khawngaihin min han hrilh lawh lawh mai ta che. Hei vawinia a lo awm hleng ka hria a. Aw. Zirtir Thalai Headquarters ten Aw. Helaia Bawngkawn Brigade Field. Chungchanga hma kan lak lak tan dan te chin chhuak te an sawi ka duh a. He thil rawn chhuahna chhan ei chu Assembly session, Budget session kan neih zawh chiah ah khan Lunglei West bialtu Pu Ti Lalhlimpuia zawhna UDNPA Minister te chhanna ah khan helai field chungchang ah khan kan hriat ah khan thalai lam kan va tlan phei nghal a. Helai bawngkawn mipui a bikin helai field chhawr tute rilru na em em in an awm tih kan hre tawh a hmain khatia zawhna rawn chhuak a. A sum hmanna leh a hnathawh in mil loh tih kan hriat kha kan tlan phei nghal a, chuan hma kan han la a, theihna zawn zawnah te kan document mamawh tur ang te khan a indap khawm a, chuan chumi hnuah chuanin. Kha ni sinah khan kan sawi tawh a, khalai politics bawlhhlawh lai tak kha Pu JJ pawh khan a rawn zep lem lo a, mahni lawkah a rawn sawi chhuak a ni. Hman atanga kum an contract thawh laklawh lai vela an sawi tawh thumu thumu hnu nei maw zpm ina A helai hi chu aw an lo tih an lo tih tawh sawi thar kha an ni lo va. Khang lai hun kha chuan an ni pawn chhia an ngai chuang lo marawh chu kum li a liam a a chhiat leh tawh hnuah IMC in thlan dawn hnaihah ZPM in a rawn buaipui ta chauh a ni tih a kha rawn sawi chiang ta a, kha kha a ni, a bawlhhlawh ve khawp mai. Chuan chumi hnuah chuanin kan opposition lam kan Pu Robert-a kan ti mai ila, ani kha rawn lang a. Hmai kan duh lo keini chuan tun kan thil hmalakna turah pawh hianin ngaihtuahna thui tak kan hotute kan han sawi ho a, chutah chuan tukin zing en tur chungchangah te pawh khan ah en ho kha kan han ti a, ani khan ruahmanna rawn siam a thawh tan zing dar sarih tih khan mar chu zirtawp ni ah khan ah kan va kan han ngaihtuah chiang deuh a, keini party pahnih ringawt kan han kal khawm a helai i sawi ang chiah khan boruak tha lo engemaw palh kha thlen kan hlau chu i piah lamah chuan. Ah, kan kal khawm a va inhnial leh va insawi vak bak kha tih tur kan nei lo a. Chu ai chuan helai engineer te ah a bikin MJ lam vawinia pawn lo kal a hei an lawmthu a zpm tha aiawh pawn lawmthu kan sawi nghal duh bawk ni se local council lam te helai yma lam te kan sawm a tikhan ah keimahni theihna zawn zawn ah a neutral mi ni kan ngaih ho kha ah kan han sawm a ni a. A youtubers lam te pawn rawn kal a lawmawm in ka hria. Hemi chungchangah hian party inchirh theihna atan a hman hi kan duh lo a keini chuan. Ah chumi tur chuan tukin zingah. Khalai tak kha lo hmannia kan sawi tawh a, party inchirh theih nan kan duh lo a rawn ti leh lawi bawk sia. Anmahni hi party inchirh theih nana thu rawn bul tantu an ni a, pawi khawp mai a. Tin a tawpah an han zial an han zial a, anmahni zawk hianin midang rawn sawi chhuah hmasakah an zuk zuk puh leh daih chuan mawle khalai kha ih Tlemin helai hi chu pawi a ve deuh ka tia, a pu JJ hrim hrim hi chu President a nihna ah a rawn ding lo thei lo a, an naute thu hla awm anga kha a rawn sawi ve pawp pawp kha a ni mai a, amah bikah hi chuan sport lamah sport minister pawh a ni chuang lo a, zpm thalaiin ka tia an buaipui em avang khan Thalai President a nihna in tihian a rawn kal a, thil awmzia chinchanga pawh hi a hre thuk vak lem lo ang tih te chu ka ring tho a, eh an naute thu leh hla atang bakin. Chuvang chuanin ih an an nin chutiang khatiang chu hei zpm zia chu kan hria anga Facebook lamah te pawh hian kan hmu thin ang a, anmahni hian thil eng eng emaw tih an rawn tih khaw loh viau pawh hi An rawn sawi, an rawn sawi, an rawn sawi, an rawn sawi tawpah chuanin anmahni zawka hi ih a dik berah hian rawn awm leh lalh thei mai a ni. Social media kal tlangah chuan mipui tam tak chu an rawn hmin leh thei mai zel a. Hei tunah pawh hei Pu JJ te pawh hi an rawn sawi, an rawn sawi chuan tam tak chuanin inchirh theih nana hman kan duh lo an tih chuan mnf lam khan saw brigade field saw zpm Va chirh theih nan an rawn sawi chhuak a, tam tak chuan an ngai mai thei mahse uluk deuhin ngaihtuah rawh aw. Mnf lam tan chuan va inchirh theihna tur kha awm lo reng reng a, kum li a liam tawh a, contractor in sum a hmu vek tawh a, an awm mai mai tawh. Khalai field ah khan buaina engmah awm tawh lo a ni. Marawh chu IMC kan inthlang dawn. Engtin nge zpm hi a din chan ang? Engtin nge Bawngkawn mipui te saw kan hmin thei ang? tih thinlung puiin zpm thalai ten fing takin Tlan ruahmanna an rawn nei ta. Chu chu ah Pu Robert-a pawh hian a man thiam chiah lo nge mawni tih mai kha a awl zawk a, a lo buaipui peih viau zawk lai pawh hi a fuh ber. A ho e, in tih tin va ti ro ve en ula, va inkhel ro te lo ti liam mai mai se la, zpm thalai ho leh Minister ho te kha va inkhel ro te kha ti se a tawk deuh viau ka lo tih pui zawk mah a, amaherawhchu ah thu dik. Mipuina an hriat a duh zawkna avangin hun nei lo chung chungin JJ te chona pawh a lo pawm sak zel a. Marawh chu an va cho an va cho a, anin umm a hun leh ni pawh chu chuan aw tia an nin zung zuk leh sia, keimahni ringawt chuan kan ngam lo ih eng nge min puibawm tur Sorkar support thei tur deuh kan sawmkhawm ve loh zawngin tih nen ti hian an dar hnihah mi awm tawh lovah an va kal ve leh a ni tih a kha a chiang viau mai a. Chuvang chuanin. An lo tih tawhna ti tlang mai tur a tihna kha Sunday zan vawiin zinga kal a hman a thu lo tih tawh anga ti tlang mai tur khan a rawn ti a. Mah chu ka hrilh a thil awm dan te pawh an ni pawn an duh ve tho ka ring a party pahnih incherh theih nan a hmang lo a. Helai neutral mi te leh engineer te nen dik thlap a en ho kha a than tih zawk ka ring a chu. Umm, thla kha lai tawngkam te pawh kha a mak deuh mai chu zpm hi an het thianin a zir em mai a kan ti dawn nge ni ih Pu Dua hi tawngkam thiam tak mai a ni a ih tuna Pu Jejena rawn sawi ki ah pawh khan ngaih mai chuanin eng emaw tia Mnf lam zawk hianin helai field chungchangah hi a va chaw va thar thawh eng emaw zawkah hian ngaih theihna tur ang chi hi a awm leh tlat zel mai a. Ringa party pahnih incherh theih nan a hmang lo a, helai neutral mi te leh engineer te nen dik thlap a en ho kha a than tih zawk ka ring a, chu pawh chu kan hrilh a, an lo tih tawn te pawh kan. Mak ve khawp mai kum li hniam tawh hnuah han en dik leh chauh mai pawh chu contractor tan pawh hian zpm atang hi chuan e zpm hi chu ka vote tawh lo khawp ang tih ve bawng bawng na awm hi chu ni hial a ni kum li liam tawh a engineer te nena va en dik phei chu a nih hian ni tawh lo lutuk a khatih lai khan zpm kha kum li liam tawh khan zpm hi an awm lutuk a nia tawh a inthlan hma lawk ang a nih chu nghe nghe in a. Chutiang karah chuan tun a a awm hian a ang tawh lo lutuk a maw? Dik takin thu dik tak zel sawi keini chuan. A lian zawk hei kan en chuan helai hian camera te khan in duh leh rawn zoom ta ula hei 45mm tur te a ni ta a ni 45mm into 45mm square steel silic section tih tur a ni ta a ni hei kan pawt leh chhin ang hei 45 tur a nih chuan helai tur hi a nih laiin 35 an hmang ta a ni. A lehlam pang han pawt leh chin teh lepang lehlam pang kha. Aw. Te tham tawh em kha chu a tlem in te kan buaipui te chho tual tual a chuvang chuanin helai ah hi chu engpawh ni sela he field hi chu Umm zep thu cheng lo a, helai Bawngkawn mipui awka atang pawn kan hria a, hmun hrang hrangah kan hria a, hmutute ah a chik taka entute pawn kan hria a, he a mual hrim hrim a ih ni lo, a pavilion leh a chhehvel ruahmanna zawng zawng hi chu tha em em mai a, tin contractor pawh hianin ih chuti teh ualin umm hlawh pawh hi a nei sang over lo ang tih tur khawpin Hna hi a neih that bakah cyclone rimal avangin a lungrem tawh chim vek a, chu pawh chu ih a ama sum sengin tikhan a chei tha leh vek a ni tih te kan hria sawnglai bawngkawn leh chhe velah tin bawngkawn mipui Tih hi ka han sawi fo a, Bawngkawn mipui hi kan ti teh zawk a, a mipui kei eng nge Bawngkawn han va kal a ka pi Bawngkawn Bawngkawn veng a khawsai ni em ni a hria ni e, nge Brigade Field te sawn e ka hre lo reng reng ti tur Bawngkawn mipuiah sawn an tam lutuk a cha a ih a tam zawk fe sawn ka hre ve lo reng reng an ti ngei ngei dawn a, chuvang chuan ah Bawngkawn zpm lam te hianin ih. tha vak loin an ngai a, chuan Bawngkawn mnf lam te hi chuan a a tha aniang bill te pawhin la fel vek tawh e an ti a, tichuan a yma lam hi chuanin a thil danga hrim hrim a yma te chu sorry ih ngo lampang ti ti zawk teh ang tlema hemi ngaihven deuh neutral deuh chuan a a a a field sawmi leveling kan han tih lai taka saw a khuar leh eng emaw lutuk inkhelhna tlak saw ni lo a saw saw pawi em mai a tih ni lem lo ah chuan tin tui te tling nasa a chutiang khatiang in saw saw chu tih ngaihna thlawt a awm lo a ah thalai inkhel practice nan em pawh hian a hman tlak tlat lo a saw saw a thanak a thlak em em mai a a rilru. Kan rilru bawngkawn thalai rilru pawh hi a na a ni an han ti a, a dik hmel a ni chu chu ih a mnf a ni maw contractor a ni maw pawh hianin an rawn phamar in a lem lo helai hi chu marawh chu khami ah a contract hna dang hrim hrim lai kha chu a tha viau a ni tih kha comment tam zawk a ni. Eng pawh ni se he field hian sawi a hlawh nasa a, he field avang hian kan in chirh theh nasa tawh ta a, chuvang chuan helai hi chu kan kan duh tawk tlan thiam a ngai a, tin zpm lam te pawh heti zawng ni lo, mi thil tih va sawi chhia leh va sawi a chhe lai va zawng ngawr ngawr lama in campaign chhung chuan eng inthlanah mah hian hmasawnna hmel in hmu lovang tih hi kei mai mai pawhin ka hrilh duh cheu a. Chu ai chuan in hnathawh tha hi saw ula, chu chuan mi thinlungah kalphung thar nge nge tiin hma a sawn ang. Chumi ina hma insawn puizia lanna pakhat ka hrilh duh cheu chu kawng hi kawng chungchang a ni a. Kawng hi nihna takah chuan Aizawl khawpui kawng pawh hi pakhat mah nangmahni sorkar hian siam chhuah in nei lo. Kawng pakhat mah reh in nei lo. Kawng pakhat mah laih in nei lo. Sorkar hmasa te lo laih kuak tawh leh lo siam lo siam mar te then tu chho deuh leh khatiang ang kha tun in sorkar ah hian in rawn repair a. Kawng tam tak saw tun hma atang tawh pawh a repair hlawh lutuk lo te pawh saw tunah chuan repair mam te lo ni tawh a. Kawng a mam Aizawl khawpui chhung saw a a kawng tam zawk a mawni chu a mam em em tawh a ni tih chu keini Zopa thingtlang pamawh pawn kan rawn hmuh pui cheu a, hei keimahni lirthei ngeiin kan rawn tlan ve a ni tih kan hria a. Hei saw ringawt pawh sawn mipui hi a ti lawm thei a ni. Chhut chhut rawh u chu in kawng siam pawh ni lo, in laih pawh ni lo maw? Cheng tlem te a in tih mam ve hlekah pawh mipui an lawm a ni. Chu chu amaherawh chu Sawlaiah pawh sawn e kawnga mam kawnga mam in tih kha a tawk viau a ni. Helai in han uar leh hrat a, kawng ngaihtuah ngai lo sorkar maw in rawn tih khan mipui beng a thlep daih. Ngaihtuah ngai lo ni se nih leh helai hian zpm hian repair tur kawng in nei dawn em mi? Maw? In in par ve theihna tur hi engtin nge in par ang? Tuna zpm sorkar hi Kalphung thar sorkar nge nge tia in rawn chhuan ve na zawng zawng hi ngun takin chhut teh u, Health Department a ni emaw, Education ni emaw, maw sorkar liam tawh te theih tawp ah an lo hnathawh tawh ah chiah a ni. Helaiah a par ih in rawn par ve hlek hlek na hi chu chu mipui hian a hria tih hria ula, helai media in rawn tih ve chiam chiam hian min an rawn hmu a, view an tam avang khan an rawn awih dual dual lo, a awih chu tlem te an ni. Chu a awih tlem te an ni tih kan sawi theihna chhan chu in sorkar khan mipui a awih tlem te an ni lo, ni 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 lo ni sela kan sorkar dawn an mi in ti mai thei, mahse chu chu ni lo. In sorkar hma kha chuan maw mipui hian rinna tak tak kha an nei ve chi u lo maw? Kan sorkar chuan chu chu kan tiang a chu chu kan tiang in tia in au a, Zoram mipui chuan e he mite ngei hi nih hi kan tia bawh in bawh hum hum mai a, mla ta tana lak tlak miah loh tura kan ngaih mi eng emaw zat pawh mla ah an rawn thlang chhuak cheu a ni. Chu chu tunah hian a chianna pawh mipui bawk hi a hre leh tu kan ni. Tichuan zpm hneh takin sorkar in han kal bet bet a, in han sorkar phat a, kan ti ve lo ang, kan in tih tam tak kha in rawn khawih hma, in rawn hma chho ta mawlh mawlh mai a. Ta tang khan mi beng, mi thinlung ih mi mit kha a lo thlep deuh tan a nih chu. Inthlan te sep kan han hmachhawn a, umm a kan rin ang a ni lo. Ti ni chho zel a, rawn kal zel a, thingtlangah ngat phei chuan ih tunah hian politics tuman an sawi peih tawh lo, an ngawi mai mai tawh. Hei chhiatni thatnia thenawm khawveng han umm khaw khaw thenawm khawveng te nena kan han kal khawm liam liam a, titi phung leng kan han sawi liam liam ah pawh hian politics tuman an sawi peih tawh lo. Eng nge chhan kan tih chuan sawi tlak awm tawh lo maw ih he sorkar hi kan rin ang a ni lo tih hi a ni vek tawh avangin min an sawi zui peih tawh lo a ni. Chutiang chu nih tawh avangin tunah hetia. In sorkar sorkar eng emaw Dampa bial te LADC te kan han inthlang a, in campaign au hla reng reng hi tuna brigade field ang hi a tam lutuk a maw? Thil awm ang lo lutuk in rawn phawrh ve ringawt zel a, mi thil tih that loh hlek in rawn cover a tikhan in rawn pho chhuak a. Nangmahnin ram tan aw saw lai Aizawl eh tlak lamah khuanin zpm sorkar chuanin a chumi chumi mi tur chu tia a ruahman mup mup mai a han tih tur te maw a terminal mnf hun lai khan eng emaw zat khan sa ve tak mai khu zpm sak tur khu vawn ra khu le. A ban ringawt pawh khu e, Vana pa haw sakna tham deuh thaw ban an tung a nia aw, han tih tur te chu ruahman teh u. Tunah hian mipui chu maw social media ah inthlem inthlem a ngai dawn lo, bum in tum a ngai dawn lo, kan hmu lawm maw? Kan mit hian thil hi a hmuh ve zel tho thin avangin leh kum upa engemaw zat Mizorama an la awm avang hian sorkar liam tawh te hi sawi chhiat eng ang pawn tum mah ula, vawiin ni ka din theihna chhan hi maw? Vawiin nia hetiang ang kawng a ka tlan theihna chhan te, he lirthei ka neih ve na chhan te, he in leh lo ka neih ve na chhan te hi Tute vang mah a ni bik chuang hleinem, kan sorkar liam tawh te vang tho kha lawm lo ni ve mai mai le tih hi mi thinlungah maw vawiina ka huan enkawl mek khu Congress NLUP atanga ka bul tan ve kha sin maw khatiang ang kha a a ni tin e hei kan ar farm te kan vawk farm te hi chu ni e a zep thu cheng lo SEDP ah khan tanpuina tlem te ka dawng ve a khami khan Keimah ah tan nasa takin min pe a, chutiang atang chuan tian keimahni sum seng nen tihian department te puihna nen tihian hei vawiin hi ka thleng ve tawh a ni tih pawh eng emaw zat an awm a ni tih hi kan hmuh thiam hi a ngai a. Thangthar engmah ngaihtuah mang hlei loin a a eng emaw khawlui lo a sorkar liam tawh kan han dim ve ringawt phei hi chu A nuihzat thlak a ni. Tuna i sikul kalna kha a nih leh zirlai naupang tan khan tuna i sikul kalna building te kha tute sak nge chhut mai rawh u. Tuna in zirtirtu sar kan sar hi e kan madam kan miss hi i tih te kha tute lak nge tih te pawh kha chhut ula maw? Tin in school compound leh khang zawng zawng a vawiin thleng a nuam taka sikul i kal theihna kha tute chei nge tih te khang thleng thleng khan ngaihtuah mai rawh u. Kha dinhmun a nihna takah chuan kha dinhmun MA i zir theihna te BA i zir theihna te kha eng dang an hlen em? Sorkar liam tawh tena Theihtawp an lo chhuah tawh zar daih si maw? Tun zpm sorkar te phei chu hmanah khan lo sorkar ta se, Mizoramah hian a pumpui thu ah Aizawlah hian college pakhat a awm ang a, Mizoram pumah hian kan zu birh luai luai chauh mai thei sin kan sorkar kalphung chhut hian development chungchang a chak loh zia hi kan hre vek alawm maw? Grass grass phah field ni se brigade field an an buaipui em em ang a, brigade field ringawtah hianin grass pakhat an phah ve ang a. Tournament leh eng emaw a brigade field ah kan ti ang an rawn chim huai huai ang a, chu chu kan hma bak ringawt kha a ni maithei. Tin zip phar ding tur a awm leh awm loh ngaihtuahin umm vawiinah eh pu pu Hrawva zip a tlan dawn a kal duh te chu Ih lo innghahkhawm tur Zawlbuk kawtah te kan la ti mai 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 thei nia aw, ka kha hriat miah loh tumah la kan sawi thei lo, tuna kan sorkar kalphung tir chuan thil awm thei ni ve tlat, umm eng pawh ni sela kan insawi tui mah mah thin e. Thirtu leh ngaithlatute in zavai chungah lawmthu kan sawi a, video thar min la hmuak tuna heng hi keimahni sawi duah in sawi ve fo a, ka sawi duah loh chuan He kan thil en hi in en hnu mai mai ania, a ngaihnawm dawn hleinem. Umm.